ZUAPA TELLOVIN lockdown Ziaktu Chawngmawii Bung-1 le Bung-2 Chhuat no pa in ka phone Nokia QWERTY ki petlui ve to tak chu ka playa mi zinga phei chuan ka phorh chhuak ngam tha to lo nge a mi in smartphone pheklai tak tak an hmanga kutzung puin an thai tleng zar to lain ke hero a me na chen khat phei chu atlabal chen to a tin a horop in ziak te chu man na sat ani awangin a re na sa to hle maya ma se ka sha than em to awangin ka boy pha lem lawani ka phone chu azai rata ZUAPA chol tuining zu arui chine thai le shai du leng zongte ching mit kan meng ngam lo len rual ma an thin lai na in chu nun loi thli anul le chin kadin mun chu a chle maya achang phei chuan ka beidong lutuk hian in o hlum mai te hi ka du rum china ma se ka fa te pani awang chuan ka thul le chin ka tel lawa khovel an ma chhon tur rap thlak zia chu ka ngai to china an pala nu pui fanau te tan in nga na tlak ni mia lo rui chat thareng mai ani boxi a kanun na hi lo la ta ni ilang ka fa te ma khwa thim tur zia hi ka sha a pial ra la chang po in ka fa te ka mangai na le ka ngai to na chubang thei hian ka ring lawani tuna kala dam ve chek na chan hi kata na nung di to po hian ka in shelo ka fa te wang chawa nung hi ka ni to ani tun ma a nula zak zum le chen rual po kom tam lutuk lau kha tuna chuan kan nam kho chwa nan thei top ka chu alo ngai ta a karil ru akal swal chang phei chuan kan din mun chhelu tuk le kain khongai lutuk hi ka thap zoi fo mai kopui ka lo thlang uluk lawa apoi zia hi ni tin ka hre chuak tel chin nula chale ila chuan roi thei thil ti mi hi chu amel po kamel to lawang ma se chu zong se bo no se kong khar dik takani aizo veng pakhat veng mong lama mi in mai lo in kan chung kwa in kan oma tun ma aga din mun nen ava in thlau te em tun ma chuan ka hming chulal nun tluang ani a nuni ti in min ko china nulian lutuk lo fit nga le in chi ni asang ngopa ngai ve tak mai ni in ka mel po hi chu tianga tha over a soi chu kani bik lawa ma se mel thapa ngai ve tak chu kani niang kan nau pan lai chang to in rual pui te ngai zon ka hlo na sa to chin u naw pathum kan ni a naw pangber ni in an far nu nei chun kani awang le naw pangber kani awang hian min tuat hlom hle a kapa hi police department a hian inspector ni in kan khosak po azia ompa ngai ve renga kan hun to na chuan han vui vai na tur em hi ka nei lawa kan klei rol lai high school kan lai chuan Chhiartu kom nge em mai ka classmate pui ka neya kan school atangin an in hi hat lawa wangin mun dang le thingpui dor vela chol ngai lo hian ka chol mai china an chung kwa an hausa in apa hi PWD SDO ani a anni chung kwa chu an rual dewa unaw pangalai anni a pui chu au paber ni in apa naw fa thingtlang lam mi an hna college kalin a omve a ulo makan ti mai zela aming pum chu lom kima ani tlangwal lian thathel thol pian nal tak mai ani a thingtlanga seilian ti taka na athok ngun ti shat hle a en reng po in thashue nei ti shat hle a asang tha in fit nga le in chirat velani ka ring abula chuan kan te chem zel mi pavun ronga tan chuan atok ka ti chi a ma se pui chuan hang ati thunga a mela tha ka ti in ka star ru theilu tuka acha zia le a omdan chu apangoi hian ka sia a ma se ka chan ngoi pui bula po chuan ka soilang ngam ngai lo kalen chang hian min mel runa chutianga min mel lai ka mu fu hi chuan kalai lutuk hi om ngai na hi ka hre thin lawa uloma chuan infiam na hi angai na in exer hi alana sa chin khopa en reng po hian a infitani ti hi a hriat hle mai ani sport hi a thei boka emo medal hi la cheu to a aruma hian a tar dul mai ani
pui neng chuan kan mi zia le kan du zawng in ang boka kan in kom ngei tak zet zet ani pui hi kan class ha chuan athiam thein exam na reng reng ah hian pakhat na ani char chara ke ero van tlang chung lam deuh kani a top 10 ah hian kalang ve che a top 3 ero ka thleng ngai lo thunga weekend ate hian kan in tlo po reng renga kan in ria tun thina kan chung te po ke mani awang chuan an in hmel hriat pha ani nikhat chu pui te ina chuan kalenga a room a omin khuma chuan kan thu a pui chuan ka thian thil thadeuh hril tur che ka nei sin hrechak top han soila ilom don lu tukhi ka soile lo mai do ni moni swal su o soi thave mai mai la i chanchin ngai ven deuh tu ka hria a min zot dil chhut na samai tunge a uloma ka phudeuh zuka tu uloma mo ka star ruk ngoi ngoi in min ngai ven ti ka hria chuan kalom lu tukhi ka bing chuk chuk hian ka hria tu midang nge ni sei ti kan uel ke hi mole uile ka thian tak tak mo o ma se lo phur thak viau su ngai zong i nei le nei lo min zot kwal vel mai mai lom iswale a enge ka phur thak na isoidan khamin chong e malom chani uel ke hi mo apalian sia a hmel lai thabok si ka unaw pa chu ni lo se ka ngai zong shim shimang kan veng nu la ho po hian an star hlom lutuk sunday tlai leng tur te hian an ron som thina sin anyang rui thei thel ti box si lawa fel e malom mel thai ti reng rengem pui hi chu a ho ve thina nia o ka zak chu ka sen deuh ap apa a ti ve thau mai ma se u angin ka enalom iza da nai du chiang kalobia kang che o hey moli a chi lo lutuk mei chhia zokin vati masak te chu za thlak ba ka zirlai kan ni hi a ho lutuk nei lo rual poi ni bik lo kan class a nangma chia ini nei lo I mo minron nai sota mania in thlak tura ruma ka valu thuta a hmalama phone lian lutuk sin a phone lian mo tleirol nui du ti taka khuma chuan laptop khopin kan nui chia thia engtin tin emo kan soi sazuya mitui ta phung chuan kan nuya chumini tang chuan ulk chu ka za thar riau maya kalen chang emo ka chhun chol changa lo omti hian ka zakin kalai the em maya puila chuan min fiam pa renga nuam chu ka tiru veng venga ma se ka tilangam thak si lawa ina alo omlo hian a ro khwai hang ka shethunga nikhat kan chol chu nu kan kal le chu pui chuan ka thian ni zan chu ulk nen kan chuak loka min lo biak te ati che sin ka oi lo tak tak a soidani shedu em aru ka hlim lutuk chu ka khur der dera ka ote chu a chuak tha theilawa du thawe pui thian nu ni hi ngai zonga nei lo chuan min lo biak te a umdan le ami zia te a hmel te hi ka du zong takani atia sin tak tak mo oni ati tak tak mel lutuk sin engtin nge ka chan don ka she thiam to bik lo moli tun ang hun tha I bo pel ni vai chuan o I chan ro pui vawang mei chedang po hian an be se na sania ma se engtin nge ka ti chuanang o ati ka lo tiang o ka zak a za thang lo ulk hi ka chianga tin nang ka thian thaber ni a ka du pui che zeblo chuan ru ke ni start hi ka shat na rei to sin min shil ve mai ka ringa ma che min shil tamai si lo imi zia ka she chianga ka dem lo che ma se ka nor lui du bik lo che a ma se wel ke an hetia aron soi chwa ta ka chuan engkim hi zeblo va soi chwa a hunin ka hria wel ke ni na chuan o ati ka lo tiang o iti dan le classroom a chuan kan zirlai a chuan karil ru ka pe thei thlot lawa wel ke an shat huna izi min tingem ke kan in mu huna engtin nge kan omang ngai zong ne ngai lo ti taka karil ruwa chuan zo na le hlau thon na atamin ngai tua ngai hlir chu ani hloma achang chuan ka zak chu ka sin le ap china kan sar pakhat phei chuan zo na voithum min zota ka ngai sak lo tuk chu min shema period chan ve chu min din tir nge ani engtiang takin nge wel ke chu ma chon ta kang
chumi weekend chu pui te in lama ka ria hun ani a zirna lama hian thanem kan ngai dun boka hetianga kan ria dun chang hian lekha kan zirna sa hle thina pui ka kom hi zirna lama ma ka sonin class 9 kan ni kumphei chuan pathumna kan phak hialani han ha chulpa a infiamna kan neite achur tur ti akan phet lop lop te hi nuam ka ti in anni chung ko hne na tang hian thil tam tak ka zira nuam ka ti thin hle ani ma se chumi tum chu ka hu phurna le ka chak na chu in zat hial ta ve ang kan in mu huna ka en ngamangem le hu phur si chak de buk si chuang ka kalta a an kot ka thleng chu ulk chuan an kot zola chuan na alo thoka min hnung chhona ma se a hnung lama tang po chuan ka ngai twa na chu ti buai vek kalna chang po shilo chuan ka en top rengota a chevel chu kalo en ngoi ngoya ke kor bula ha a t-shirt pan taka ha a than chuak chuan a t-shirt hak chu ati hu na samaya a taksa a chuan hi bet veka a pian chu analina sexy riau hian ka hria a thau chuang bang ang chi reng reng hi om ve lawa an chevel reng reng te chu a tha aza ti hi a hriat hlia hlia maya han zoi ngai ngai hi a om ve lawa chutia kalo en ring lai chuan a ron hoile thuta chutia min ron hmuti ka hriat chuan ka phudeu zuka nuni ilo leng do ni lo o pui o mangkiro o om kha hang chhoro ole kalmai na chang po ka shelawa nuni chuhnulam chu pui te nen leng chhuak ang umyang o pui ti dan dan ani mai ka kal ngala ka hnunglam te chu hit chem chem hian ka hria a in chung ka lu chuan pui chu sitting room ma tv enin alo thu a nuni lo thleng to ni mo o thleng che ka ha lutuk lo ka ro ka room a chawang room chung kan lu chuan inin mu em tu nel chuan mo welkenin o mu ngatingi a ni zan khan ka chila ka zak chu ka sen up apa ka van zak tak zak du chu a result ti shedu em du ve tho mai a hlim raps anuam to om bik nang po bial pai nei ve tho alom oi ke chu ka zak molian za na tur om lo ikianga ka om reng don alom vo in chu hnulam phei chu chwa puya min som sin a chi don mi le khazir kan ngai hi ha chol ve pa ni mai lom ho lu tuk chan sani mai chumi ni chuan le khazir po ril ruwa lang theilawa chu hnulama chuan wel ke chuan pui vo in chuleng chhuak kang o wel ke kan in siamang pui chuan chanu ka bathroom a han lo in sir ro common bathroom a ka va in silang kan pani poina in silwal the rengalom tunma puin kan in silwal fo si a makkati dewa nge om fe an wi tha pa in ka hnokang ti le chho arwal ngal daya in silpa chuan ka zaira rata fen hnuai ka feng lawa underpen ka ha a bra ka chenga ma se bathroom atanga ka chwa don chuan towel chu ka zaka veting ka chhuak ta a room chunga chuan wel ke chu lo ding renga ka hmuthut chu ka phuchiang kher mai ilo om renga ni mo duni reilo te pui hne na ichanchin kalo zo chiang vek to a ka du zong takini a pui hne na khan kalo cha to padi kha min du ve mayem chandan ka van shelo em he pa hi ka du na rei to lutuk ma se chu timaya han chan net ngal mai chu ka zak box si nen ka ngoi renga wel ke chuan min ron nai shet sheta nuni ka du che sin min du ve mai lom ni ka hwai sin na zong zong som khomin ke point ka du che lom ka ti ve to pa ka zak lutuk chu ka bing chuk chuk mai ni min ron naya kalomen ni dimte a ka khabel chu kwai dakin min ron nai shet sheta ka ham hai lutuk chu che chon na chang po ka shelawa ka khur der dera kalo mai mi ching to pa min ron nai chil lutuk awang chuan a perfume rim te chu ka she theya aron pun nyam zela aron those se a ka hmui chu aron fop ta de te a om dan po ka she thiam lo film vela chuan ka mu fo to a ma se anti ang chuan ka changlet ngam der lo thunga ka lo do to pa ka chan mi ala wawang chuan angam patel tela atak sakhau tang chuan min ron si a alum ham ham maya chu chuan ke ma danglam na sa tak min thlena du tho fe chuan min ron ko a lo dang le turin theina reng ka nei lawani
ama achanga kami padu em min du thu chongka le chet zia a anti lan chuan dolet turin changna reng ka nei lo katawel ven chu min shomna vela chuan tadai maya ka taksa nel thep mai taksa longa an de chuan ama chuan danglamna om ve ni se kang chu a room haka warle zwal chuan min ron shom hal bora a khoi ang chuan kalo oma ma se chu ti lai chuan room kong khar bula chuan khu khau thom alo om ta a rang tak chuan kan in chen phoka katawel chu rang tak chuan ka chara ka in khu tha soka pui chu alo nui thaw a wow karon ti boy chewa wa ang ve arwal chuan boila ve kan ti thota in watang rwal sot ve ka ngei lutuk chuan I chhezit zet lutuk ULK chuan kawa in thlak ve nge atia chuak ta a chhuah nu chuan pui chuan ka thian an mamem anui zui haka wi ka ham hai lutuk engma ka she thiam lo tun thleng po hiang ka thala khurin ka sia ka voi khata ni sia omdan po ka thiam lo ila she chhun zom zel mayang nakina phei chuan nuami ti lutukanga chinto ki shelo hia zo kang ti ka hlaw oi lal chan iwan chim om zo zai tak em chim om mu chuak tu hi in hia long mo kan in siam zo chuan pui chuan anu nen a chuan guidebook le kan ngai thu le min shwai turin ULK a som thu asoya kan chuak wak lutuk len lo boka anu chuan alo rem ti khop maya le khabu po chu kan leita chuang lawa khoi a emotileng kwalin hunlim om tak kan manga pui chuan in ngai zong kyanga kal chu ka sim mak ngati mo karyang bik lutuka ka in khongai top karyang mun ve tho e mai ni tin karyang ji alom le ULK chuan pui chu ka dwa ti chu ilo vati khongai thak thilom ve a I o fik chin ani mo ama kha zeilo tlei tui em hek ui chonglok box si a ania lom kan class mi pa ngai zong lo tu an om po ka shelo tu ma du lo ani chu ULK chuan mila ngak char chara lom ti ro dwat hei ka shelo le ni po ni mai thesin chumi ni chu nuam kan ti tlang hle maya kong kan kal reng te chu ULK nen chuan kan in kai ti deuh renga mi veiwak an tama tu kho khama chuan min uk sak lem lawa ka piana nulama ka hlimber tumani in ka sia ole tikhan kan du tok photanga bung khatna le bung ni na karon chiara arem sandan angin kan chiar chhozel don ani ti chuan min lo ngai thlak sak le theu ula like share le comment te kha min lo pek sak le theu turin ka han gen bok cheu ani e